Ole tun trum kan video chuan early level 1 buffing dante mid laner top laner bot laner rotation kan soi fiat on ani chu a video hi thui deu mai thaya viewers te pon min lo hriat thiam anga yang chen tun trum achong ka account kamang lo vai kan hmuang hen zaw ralte account hi ka man saka ani hi kan squad tan chon mi tangkai tak mai nia ni hianin South Korea tangin miron sponsor wang ani kan squad hi chuwang jong karon shout out sak ve ni chu ti chuanin i ama hi bokin atun trum kan tournament akhanin e kill nga final a kill nga ber hnen akhanin nimbu hnen akhanin i epic skin time limit adu lozong atimang time limit lozong epic skin ni C899 diamond a lei the ang chi zong in thon thei chi kha adu ber than tir boka tun Thursday a hianin ni sari anin follow don chi anin thon don yom taka hriat ani engponi se chu karon shout out masani chu ole tun trum kan video kan soyang khanin mid laner kan soi photang mid laner reng chu in hriat thiam dan tur chuan mana he fal tak i fighter ni box si lo mo mana he fal ang chi tin i mana he fal mai ni lovin game carry thei chi i enge ni heta assassin sorry tinga ka soi fiang i mid laner kan ti ho reng chuanin tlang puin i an mana hi an he em a chumi pi alama chuanin CDR10 mamo a game carry tu tur early tanga carry tu tur ani ngalani chungang chuanin reng in i first wave and clear photang wave and clear photanga ti chuan wave and clear zo hianin mitakal chi reng in helai hian han langa ti chuan hemi ina a revive mang hian hemi buff hian lang ti chuan hemi buff an lak zo hianin mid vai khatan clear lenga ti chuan mid and clear zo chuan top lama helai mi hi atira te pahni om thina khami te pahni kha chu enemy ten an changa changin fighter ten an lo chang ve boka hemi alien zo ka hi chu han chan ram tu mila mid laner zon mo ti chuanin khami kan chan zo chuan helai hi kan gang don ani chumi kan gang zo chuan atopa khanin rei takha om kha ngai chuang lawani mita kan suk thalenga bot lam kan pan dona bot lam kan pan rualin i mid kan clear le photang ti chuan bot lam kan pan thale zungang ti chuan bot kha kan zuk secure puinga thei pheichon helai hi steel man ram tum turania avoi hina spawn vela khamo ti chuan lente kan clear puya tlai kan gang pui zo in turtle te mo kan khoyanga chumi zo a chuan mid clear pa in buff kha la ka lo hun le to ngeyanga helai clear pa khan buff kha la ka lo hun le to nga heta buff hi han la leng ti chuan in kha hei hi mid ho kwal dan turania mid a hen om reng lo turani top mai ni an che char turani mid leina anom chan kha om ta ni chumi wang chuan in i tuna entina me early a khanin top lama khianin an lo om deuh ta ni kan hriat reng kan hriat trim atan helai buffi sorry helai buffi in an la thina helai anong kal thina ni top enemy tan poni thawa helai buffi in ala ti chuan heta anong kal thin chumi wang chuan hi an leita hlo om ani chumi wang chuan an leit lo na tura ta na hian early a hian kan gang tha tur ani voitum voili tal hi kan gang kan that ram tur ani ani lo pon kan in recall tir talang kan tha zo lo pon kha mid laner chuan early control tu an ni wangin nge in hi gang na chang an thre tur ani heta fighter te tank te tha lutuk ang chi kha a thalem lawani chu mid laner ho na ni a inform tur later den tur ho kha da earlier an late lo nan da that an ngai ti na ni chu mid ho na ni chu ti chuan hero kan tiang chi entina na I tank roll anga Esmeralda in buff yamamo a blue buffy ti chuan I mei tha chuan Lunox Herit Kagura kan tiang chi te heng ho hian an mamo ani Farsa te Aurora te Valir te an mamo chuang lo changi te pon mamo lutuk chuang lo atel lo nanom the ni mase atel lo om thei mi lawang chi Lunox Herit kan ti te ang chi te an om chuanin I blue buffy kan kian ram turani maro chu kan tile zel te ang mid laner pahni om hi hei a thatlo na takania Gushan ang chi te lensot ang chi te lo om ta se mo for example me hianin
khang ang kha an lo om si chuan mid laner mage hi lak lo sam turani blue buff kan in chan don chuang lo ani chumi wang chuanin hemi buff chang thei turang chi kha hero kha kan man kan chiat thiam ve poimo khop ani Sicilian te ang po hian I mamo lutuk chun ni lo amaro chu lama se poi chuang lo manan he em a hami wang khanin I engponi se kha akal dan tur ania mid laner ho chu ti chuan off laner fighter reng bota kal lo acha 131 kan ti ni lo chuan I 122 laning system pa nga ya chuanin hetlama henan kalang ti chuan hemi akal hian hemi hin lo hol samang an tarathin lo hol samanga ti chuan akha tokin helai le tank oma kha mid laner in anong geng pui deuh chen don ani ti chuan helai mid laner mi hianin sorry top laner mi hian in recall du hunana yang anun na tlemang a in recall hian tam tak kan ti so thin chu mitan kal dei zel lo zu clear dei zel ani ti lo turani helai a in recall du wangin a in recall chungin mid laner hoin alen kan lo ven sak zuaya ani alen aron let lenga ti chuan mid laner ho zo ka chuk tur chu ni ta ni ti chuan an rom don ani he ta bot nen khan chu tiang chia chu bot laner pon ni thawani bot laner ho po bot lane an kala bot lane an kala helai first threat po lem lo hianin I tam tak chu mita ten ron chhodei zel thil ti chi lo topani anin recall ve du theya khami chungin mid laner in lo hol saka mita ron kal ta dei blue buff te lo han la ta dei te phei hi chu nom thin then khat phei chu fu lo lu tu kani chumi wang chu an mani lane te hi kan maintain ngei turani lane pakhatina maintain lo chuan mid laner in arom turangin arom lo wangin off laner ron rom ve ringa chuan du angin engeni damage early an nei ve silova khami wang khanin midang kha kan ti boi vek theni chumi wang chuanin ngei in off laner chuan kan lane kan thre turani kan lane kha kan om chil ngat mai turani helai first threat ve hi kan secure ma lo chuan ti chuan mid laner mid ngai na lutuk hi kan om thin mita clear a wave dang lo nga ka helai a zuk jungle zuaya engeni helai jungle zo ron chho le ta mo mid ron clear le ang chi kha anom thin ani chumi wang chuanin I mid ringot khangai to lo tur mid laner chuanin tin 122 system ani tuna ka soidana hi chuan chu kan ti dan tur ngei ta ni 133 hi soile lok ngai nga ria helai lokin 133 ka lu main helai ba fi manabar nei chuan an ma mo tlang pui ta ni mid laner an kal chuan mo ti chuan helai goal te hian chan ram tum tur ni helai hi chu dule top laner tan kan da venga bab zong lak vek tum kher po kha dik ber chuang lo na chen khom ve ni tin poimo bera chuan in turtle hi game changer thal tu kan ni boka chumi wang chuan turtle hi chan ram tum bok ka thani ole ti chuan in tuna 131 kan sai dona 131 a chuan game dang ang lo takin fighter pani in top le bot an veng dona ti chuan later fighter carry thei zok ang chi kha bot in kaltirang ti chuan early CC fighter zok kha top in kaltirang crowd control nei zok khamo chu enge chan kan ti chuan helai buff tur hi fighter in a chang don ani red buff hi fighter in a chang ang bot laner fighter in aldos kan tiang chi te later on carry thei turang chi mo ang khan an chang don ani ti chuan heng ho in chang vek nga free farmin ti chuan CC fighter ero chuan top a hold ve thungang chu akal dan tur ani ta ni ti chuan mita chuan akalanga hi mage le mage le tank ani lo chuan support le tank in an zuyang an veng him tur ani top mai ni ti chuan 131 a chuan effective deuh in man lo deuh po ni ula thadewa in geng ve du chuan in call pa ta ula mo ti chuan mid the first wave ron kala hi clear masak in chu ngeng in chu vele heti hian in kalanga ta chuan in top lane fighter kha alena kal ngal lovin mo helaya hemi busha emo hen lo biru don ani lo han chho tlang hal topang chu chuanin helaya mo khilaya mo alo biru khan apui chu heta pathumin kal to wangin he enemy hian in helai hi ron invade mo ron lak sak cheu tum thut ta se helai fighter kha alo biru ran chuan aron pui thei don cheu ni ma se ron invade an tum lem lo chuan nangmani rol khan azui chho cheunga ti chuan helai hi lo han se khirang hei hi kan kan lak tirang
tin mm ina chan kher lo pon kan lak sak shim shimang enemy khan chan tir lo sham kan tumang chumi kan lak zo chon mani len te te kill nei po ngai chuang lova thi trap pon ni se lo sham a tha level 1 a chuan chuwang chuanin I kan that don chiang ani lo phei chon lo sham kha tha ni chuan khami above ber ha kan ruk sak to chon mani len te te kan le thlanga ti chuan le support tank ke mo mai tank ke mo chuan min ron zui thain tia an pathumin hemi buff yan la lenga in hei hi changleng ti chuan chuan red buff le blue buff anei kop don ti na ni ta ni earlier level 1 a fighter chu alena let leng kan ti to kha chu 131 a chuan effective de ani ta ni chumi lening a chu ti chuan chumi vele chuan khami buff an lak zo chuanin anon tum le ngal tur chu mid lane top lane a anon geng zuyang ti chuan top lane an geng zo chuanin reipo omangai lova bot lane zu geng le nga langa ya ti chuan an pathum hi anin zui tlatanga ya tin lane pahnia helai lane om ve hi an om tlat angai a pakhat zok in a geng turin lo turin anong kal vering chuan a geng turte pathum khamin ti boi vekani ni zan kan gameplay pakhata chuanin kan chau alena ron son dei maya bot lane kan kaltira I taret kan nei kim bi lai si helai taret po hi kan la secure ma si khan mid lane ateron la kill ron la teu ringot mai ni mase kan chak lo pha atopa ma chocolate le ta thaw ani kill nga deu tho si khan khang kha om ve thei le tat mai ni chumi wang chuan offlaner te pani khan in an lane hi an secure anga an veng anga an hold tanga in farm pa tur ani ha ron geng kherangai lovani a geng tu tur chu le ama veng tu mage le teng khan ni ta ni khang pathum khan an geng he angai ta ni ti chuanin chu 131 a chon effective ani tun meta phei effective le zol ani ta ni kha early kan inform dan tur chu ni deu maya ni in later early assassin ten ha hne pin min carrier mage ten ha hne pin min carrier later anon inform veta assassin te thi hlanin helai buff lo lak sak de hi kan ching hi ti lo top turani a om pon kan da hle turani aril runa thlak ani te an lo inform that ve theinan tin early an te kan da tha thei top in kan beya kan hol tham chu ti chung zon te chu an lo inform ve beka khami an lo inform bek chung kan nga ka an ron late ve ta mo tia assassin te buff tur kan lak sak te zel hi kan ti lo top turani thalo ani influence cheta kan hei chu mo ti chuanin kha 131 a chuanin nge in helai red buff bot laner in a chan don awangin mita a kal don si awangin helai hi kan chanti ram mangai tani man thiam chu 131 system a chuan top gang tur tinani chu ti chuan 122 system a ero chuan achunga pakhat alaya pahni amonga pahni an kalawangin amonga pahni kal khale mita pahni kal khan an pali in helai hi anwa gang theitani ti chuan hemi an lak zo an ruk sak zo chuanin an mani len te an letang tiang khan om ve theitani 131 system a helai buff invade hi a fu lo na chen om thin lening a boy deuh thina than chu pathum zo in kan va be thina chumi awang chuan bot atan khan helai hi lo lak ve tho ngai awangin aron thlen phei chunga rei thina ma se topa chuan han lak boy tur om lo awangin 131 a chuanin topa mi kan ruk don hian engeni fighter khan helai vela hen lo biru lokta selamo helai hi min ruk sakan tumpon min lo assist thenga khilai kan kaldon pon kan chho rualin ron chho ve thenga amai ro chu lening kan chho dan te po hi ani vele zela helaya kan clear zo to nuwa hetlai tanga chho lo hin hetlai tang kan chho chung kan kalna tur langa grasa kan lutang grasa tang hian ti hian lut chho tham shamila ti chon an ni chon hetlai li tho wonder hi an la don ani chumi an lak chung chonin heta pahni lek om kha chu pali chon kan ngam turanga yani earlier chon mo ti chuanin khami kan geng tian ron hriat vele khan ron puyan tu manga len dang chuanin an buff fo ngai to lovin an ron chho ve ngei reng bokanga mase kan lo lak fel to thina wangin ta tak chuan kan lo la fel to si a lak fel to ber chuanin tam tak hian kill nei phet tumin kan be thina mase midang anon thleng khom man thin chumi awang chuan lak her tum to lovin mani len turte te khan le thlale makila blue buff wala le ngal makila ti chuanin
i helaya midang in farm ngai sak theilova an pol te an geng kan ni ti hria ron kal khom ho kha an farm chung kan delay sak to hrim na wang ringot po khanin i earlier chuanin gold thi an ni ain kan sang jok in farm hi an ni ain kan sang jok thei to hrim tina ni chu chumi wang chuanin i kan hyper carry tir don ani reng chuanin mathei lovin top thi gengna chang i hriang u i enge ni kan in ve tham don nia maro chu 5 man lo hi chuan ti lu tuk chi lem lo trial le duo anga hi chuanin a fu lem lo hei hi adik bere a tha bere ka ti ni chuang lovin basic devin i la in man ngai lo ho po ina kan lo khel ho po a kan ti ve thei in call pa kan ti ve thei thil ni wangin i a effective ani ni zana ka squad member tenen kan 5 man a i 5 man a ranka kan voi khat khel ho na ni ka squad hi thar deuh hleka chu kan voi khat khel ho na ni chung khan Mizo vek kan tum hlo maya kan van ne nge kan van doi phei chu kan thelo ta chon Mizo vek kan tuma an thiam lo chu ni mi alon thiam khop maya early vela po ma se kan geng ka tha ema kan voi khat ti ho na mani ma se i skill slam te nei khom ti mayang in bel bom khati a hu han geng thatana na chu i geng mang lo tan chuanin tlem chona lo har deuh te pon ni ma na kan van ne siam ni zan chu thadewin kan khel thei hiar ani chu wang chuanin i hemi technique hi ka advice ani learning dana hi chon mo ti chuan ho in farm dan tur kan soile lo earlier jungle hi kan la a i nimble blade hi kan lata an in farm a red buff an lak zo to chuan helaya thilom thin te kha khoi ngal lovin ta hen tlang pheula ti chuan helai hi alo khoi mek reng anga fighter khan chu valak point tum theini kha in steel the extra gold ani lo vek chuan helai khoi ma sa zet lo hianin directly in hetai hen tlang ula lenin khoyang ti chuan fighter ton so mi ate zo kha chu lo la fel to thina ma se second wave anon thleng to thin second wave kha in clear leang ti chuan i clear chungin hei hin la ate kha in la don ta ni kan man thiam engwainge first wave le second wave hi mis lo ram tha kan ti chuan ama wave dang a in extra gold an pai zoka wangin earlier gold an pai nem zoka first wave le second wave hi chu taret lak tir lo sham tur taret hian tha tir lo sham tur nang ma nin wa that nge ula du thu samani gold in nga zok nan mo ti chuan chu mi zo hemi kha ate kha in lak to chuanin i helai hi itwala le thei ta chawani ti chuan khamin lak zo khanin inlet phei le lena ti chuan sorry tlai kha in clear lenga khamin clear chung khan helai crab khain la don tin crab kan attack hen tank tena kan thia tur chu helai bula hen vadin tat lo tur in he ta tangvel hen lo ka pula he ta tangvel hen ti chuan tank chu ti hen rong khoi zeunga a hla tangin ti akal hla tial anga hemi a bial chung tuna ka tlan kwal bial chung ang vel hini ta se hemi bial chung apon chuak ni silo a chung a om sin ma se a mor ang thei ang ber tangin in be do dia ti chuan he lam leiner tan hian ron steel harta chu mai ni lovin helaya hian birut om takin ta tang po hian steel harta ni chumi wang chon helai vela te hian helai tang vel hian tita ulamo a khrepa khatuna ka din na lai vela hian om ta se tiang velang khanin thang te kha tips ve ni chu ti chuan khami zo akhanin len kan clear zo a tartal hi kan lama om chuan tartal te hi kan khoyanga kan lama om lo chuanin hetla hengan tlang chhawnga helai mi te hian laka tha a ti chuanin khami kan lak zo to chuanin len te pok an katanga heta len kan kat zo chuanin minions khan on tlang chho phur don awangin taret hi kan khoyang engpo ni se first taret hi ngai poimo a lak sham hi tum tur te chuan khami la fel lawa in lo len in lo chhuwa san chuan i adot le taret pan hi chu loss ang tluk kan ni chu te chung ang te chu i ta na hria tur nia helai hi te hian han lak thu kher lo helai om hi gargoyle lem kamo heta tang hian in pheya red buff in lak zo helai khoi lovin len ai lut pheya len in clear zo a helai hin ena alo lak fel to chuan second wave in clear meya ti chuanin ta het lai vel hen in nga ka aron piang le ta tia khan in vala le a chumi in lak zo ton he kan hmuang kon ku line mora khon puti huan indin tirang ti chuan he lama tang le grass abirutan an mani in lan lovin anon steel thei don lo shim anon in lan nge ngai don ani chumi wang chun in tan po escape na chance te po ombe thenga mo in lak sak pon tam tak chu helai te hian om tlata
a bek ram line tankin hetlai hena khoi tlat chuan crappy helai om tlat dona he tlam hatan hian steel anuam a tin he lam tan po hian kan muang khon hei retribution range ku zau siamo chuan zon a retribute phazan zana steel phazan zan tlat mai ni chu chung te chu farming a chuan kan thriat a tha a ti chuan I lane clear hi tank ti tir lo turani a lane clear hi kan tai mangai ngai turani damage dealer kan ni chuan mo chuan enge thil dang la om thei o soi mai om em le lo turanga yang o khang ho kha laning basic dewin kan soi le thok ani chu enge ni solo player te tan pot sor ngal theyang chi turanga kha englo tlema enge ni tin kan thriat tura chu fighter chi amang thiam te hi kan tong fu thini solo chuanin 5 man ang pur tani lawa khanga khan fighter pahnih ten lo pick chuanin assassin te kha pick tal tum lem lo tur te unlock to phei chuanin tank le support te tank le mage te han ti ula 131 ang u han ti ke ula a laning dan dur te khati khan in lo hreto a in pol te kha han thil hre ke ula fighter pahnih in top le bot kal se tiang khan in han in thil hreta ula mo ti chuanin khatianga tlema shedeu anga in lan chuanin mi hi an zui duam to mai ni solo player epic legend ti velanga phei chuan mo mythic te hi chu tlemi kan lo fing tlang to hloma an lo enge ni lung fing to hloma wang hianin mani thu te hin lo du ve deu hlek to kha chu thu than ni sela engpo ni se epic le mythic legend vela kan solo ni chuanin khami a laning da na kha kan thiat box chuan fighter pani polo pick pal se engtia ka len kal phui chi nge fighter pani an kal dun chuan buff gold an in chan don lovani chuan farm thalo deuh ve in an pahnih khan an om dona an feed mai dona chumi wang chuan bot le top solo ti la man phei chuan mi ta kal mak mai la ti chuanin mi ti clear zo ti khanin pol te kha request backup pela hankal la buff in ve ti tum tin on thria chuan an ron zui shim che hang sign te kan man tangka hi angai ani 131 laning big kha example ne jana kan gameplay ron show ka tumama ro chu kalau classic kan man deuh hleka khami wang khan replay a om tlat lo maya zanina kan play le te ni chuanin karon record tura te po ngai tai la mo example ang deuina thave renga khangkha maro chu mani gameplay hi mani inti theina ang dewa heng ka ngai deu wang heng ka du lem lova kan skills te lo tam vak lo nen thiam tak tun la players an tam to a mi wang khan ka in sit ve deuh hleka wang hianin ka gameplay hi ka da du lem lova mi te angin kan skills te tam si lova mo engponi se viewers ten ka channel min lo hlut sak thina kalom hle maya ti chuan video hnuaya hianin description a link kada a chu WhatsApp group join turani a in ron join anga har sabna engamo in nei te in ron zot thina nga thiang chuanin kanin puiton zel don nia tro hero ero voina chon kada bel longa pathian ni te nia voin chu all le report mayang hero bi ka chuanin ka kha laning system a chon ni sela engemaw fia lo laia om chuanin chu ron soi fia deuh them ti om chuan comment a khan min ron zot mai ula ka soi khami hemi video ka da ba khi chu ka soi fia le mai zel ani chumi wang chuanin viewers ta tan po enge ni hlok thak kha ka du ani keima tana ham that nangot ni lovin subscriber te le watch hour te tanga ka ham that na hi chu ka ham that na ni mai sela nang mani na in lo ham that pui in lo tangkai pui ve hik ka du ani enge ni in chir thele in soi thei khum hi hian tangkai na nei lova tuma ma min ti son lova enge ni chapona zir chuak zonga skills nei te hi tangkai na om chuang lovani chumi wang chuanin kan thiam chun te kan in share hian thiam te pung ve mai zo kani khalaya khanin viewers ten in lo hlok tlan pui nge te po kan be sei ani chu poni se tuna tan chuan kan video hi kan du tok do nanga kha zong khani sela tun update thar turar om tur te po kan on dale thawanga heng update om le huna po meta patch note tin ka channel a hian in playlist ka siam thara basic guides big le live streamer kan host na big a thanin ka da to a chu videos ka channel a in ron lu khanin videos tin 11 apia jok playlist a khan han lut la basic guides how chu ka da ni maro chu laning le patch note hi video pani thumlek kala da hloma wangin nakina playlist su shaning karon la siam lai tur angai ta ila viewers ta na all samjok na kan ron han ngai to ve deu ani chu ka jong khani ro se